putar zungol vei pakhat hian thlan a haia zu arui baka a thlan hai chu thlan danglam bik ania mithiru ro chu hai chuakin a engken chu aron phezok zoka trek ang tak tak ron tla in chu putar zungol vei chu adanglam ngala thlan mual atang chuan rang takin a hota ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u putar pa chu ron lang le in kho a mi pui ho hne na chuan dam lo na engpo an nei chuan rang taka ati dam thei thu an soya thil ti theina mak tak nein dam lo ati dam theya mi ho chuan pan sup supin sap trong trai dam thei ani ber mai nuvalai pakhat ron langin afa panel son atul puya putar pa chu dorve in eitur apeya a eitur lak sak chu afa panel son pe in nelson hi high school kallai ania nule pa kara salian lo ani baka an skula chuan naw pang sual le huai do hoin anti du da thina beilet ve du ma se angam miao lo awangin ti du da na chu ase pui ruat tur tlok mai Nelson chu an football coach fa pa te chuan an kut thak noi nan an mang thina jet le deri hian an musitin an soi sareng thina atlet ling zonga khaim mi nui zat bura an siama Nelson hian tiat lai atanga kom thin kaila nein Nelson thlawang chu aron hawa mei che chan chop nga in Nelson hi akhosa thina mei thai fa ani baka tharum tho chi ani si lova no pang sual ho chuan an zoom thin hle Nelson chu an ina ho in adam lo na saviau maya anu mang ang chuan tidam thei putar kha va mu in afa padam lo chu tidam sak turin awange na chu putar chuan lo rem ti in Indian papakhat chuan Nelson chunga chuan athil ti theina mang lo turin an hrila putar pa chuan ngai thla pe lovin Nelson chu ti dam tumin apanta ani Nelson dam lo chu ti dam tumin akhoya maktak main chu putar chu atlutopa athil ti theina zongjong chu Nelson taksa lut vekin putar pa chu kapo chhon lovin aboral zui nga la police lampon putar pa chu hat attack awanga boral ani fi in aruang an hloma Nelson hi piang dang lambik ni in putarina akhoi rual khan putar pa doi thil zongjong ataksa lut vekin thil ti theina ani ero ala shelo Nelson chuan athir sakor chu siam tha in aboi viau maya akut chu ti pem palin maktak main akut pem chu amate in aron dam le maya Nelson chuan a hliam dam ngot na chan chu a hrethiam lo viau maya nima sela putar thil ti theina danglam tak kha anei saka ngain phurna thar aneya midang lambik thil ti theiani chu in ringin school lam chu apana athil ti theina man dan ero ala hrebik lo school chu thlengin an coach fapa deri chuan lo ti buai le in kut thak noi nan man alo tum le a Nelson chu nek popin Nelson ang chi chuan na atuar ve a Nelson chu an khoina ani vai chuan Nelson tor ang chu an tuar ve zel sia tuna chuan an ti du da thin Nelson tan kol a eng tran ta Nelson te coach chuan Nelson nu chu rom mu in an fapa awanga deri nat na chu an complain na Nelson nu chuan an coach chu lo trong khomin afapa in Nelson ati boy fo thu an thrila coach nen chuan in hial thin rimin an in chu chuasan wangwang turin a hrila coach po chuan ti ngai na vak hrelovin Nelson nu chuan kongka akhar khum mak mai Nelson chuan athil ti theina danglam tak chu anu hrilin anat thelo thu an hrila hliama nei pon adam zungzung thin thu hrilin akut chu mein an hliawa anu chuan afapa danglam ta chu putar doi thiam wang kha ani ti hria in afapa chu in thup hram turin an hrila Nelson pon anu thuron chu lo pomin athil ti theina chu thiam taka aman theinan in zirzel atum bok Nelson chuan an school chu nuam ati tran viau maya
athil ti theina chu hmang thiam to in an classmate ho taksa chu athunun saka an tisa chakna tichhuak sakin an classmate ho chu class lak lai in an tal boita Nelson la chuan atop tir mai du big si lova an classmate ho chu ti zau thau vekin Nelson hian athil ti theina a thalo zongin a hmang tran ve bok high school no pang ho chu zana in mukhomin anin ti hlima deri unau pa jet khan Nelson chu ti buain deri ero chuan athil ti theina a hriat to awangin Nelson chu a hnai ngam to lova jet chuan chai buain a thian nu kai lai chuan jet chu beilet mai turin an thrila Nelson ero chuan athil ti theina chu ho mai maya hmang du lovin jet po chu a khing song du lova jet chuan a unau pa phubalak tum ru hle in Nelson chu hokonga an ti buaya an motor chuan su in Nelson chu a thi nge an ringa ni ma sela rondam le in jet le a thian te chuan Nelson dam le chu an rapa lau takin an kalsan bok keilai chuan Nelson thil ti theina chu hrechuakin film khur turin acha a anu nen chuan fuin boina lakata in thiar filim turin an hrila Nelson chuan boina lian zok atok mai ang ti an lau ve ani jet chuan Nelson laka phubalak chu alatum ve renga Nelson la chu an ti na theilo awangin Nelson nu laka truan an tuma no pangsu lai leng hi chuan nutling zana an nei thlot lo Nelson chu Indian pa khan ron mu in putar pa thil ti theina anei thu aron thrila a thil ti theina chu mangmai mai lo tura thrilin Nelson chuan alorem ti a ana zonga a thil ti theina man adu lo bok Nelson thil ti theina hi Indian ho pathian powar aniya mani ham thatna na man ngot kha arem lo ani ina chuan ho in anu chu adam lo ti a hria a ti dam hal du mai big lovin anu tan dam doi lei turin a chuaka athil ti theina chu atop khoka bak man adu lo baka Indian pa thu soi kha avong renga anu po chu ti dam hal du lovin dam doi angai tu sakta ani jet le a thian te chuan Nelson te in chu nu chiat vek tumin ma an lata Nelson te in chu nukin an be sei lo dovin gas pipe an ti chepala gas puakin an in akanga Nelson anu chu an tumlo dovin an thatta ani police lam chuan an chui zui ngal vata ni ma sela fin fiana mumal engma an nei lo baka gas le ka wanga in chu kanga ni ti an hrechuaka Nelson anu chu accident awanga borala chu in jet te thian ho an him hri tlat Nelson anu chu William ania Nelson enkol tuber ani awangin Nelson chuan anu thi na chu atur viau maya kong diklo azo ani po in amazil tu nu anei to don si lova nu anei to lo baka anu chu accident awanga boral ani lo ti a hria a anu phuba chu lak nge atum bok Nelson chu putarpa thlana khan vakalin thlana tanga thingron tro na chu an eya a thingna e chu tuilo hle in aluak ngek maya keilai thianu pakhat chuan Nelson churon mu in a khosak dan adanglam em awangin a ring hlel tran ta ani police fel tak pakhat chuan Nelson churon mu in an gas puak ringot chu makati thu an rila Nelson chu zona zotin rin hlel anei le nei lo an zota an gas chu mani maya puak ngot theya nei lo thu hrilin Nelson chuan jet le a thian te thil ti ani nge a ring ve bok jet le a thian te chu in tihlim turin an chuaka Nelson nu thi na arin hlel an ni lo awangin pa ngai takin an nun an hmanga an mani awanga nutling poisoi lo thi chu enga ma an ngai lo ani ber mai Nelson chuan jet le a thian te chu zuin anu thi na a mo phur tu te an ni ti a hria a thil ti theina hmanga tha vek atum ve bok jet le a thian te chuan tui chen an tuma Nelson chuan an zinga pakhat chu tha tumin ma alaveta akor chu pothlerin a inrek vaka jeta thiampa mike tui chen chu thi in Nelson chuan a thil ti theina hmangin a thatta ani police lam chuan mike ruang chu an ron hlom vata tuitla hluma nga in mike thina phena Nelson a inrol ti reng an shalo jet chuan Nelson thil ti ani ringin police ho hna chuan an thianpa mike chu Nelson tha ani ngei thu an hrila ni ma sela fin fiana pakhat ma an nei lo awangin police tan malak ngot theina a om bik lo
Nelson chuan phubalak chhun zom zel atuma Tony chu ron chain anu thatu te zinga atel ve ti a hria a Tony chu thataka in puang tura hrilin Tony chuan Nelson na chu alo ngam viau maya asit chuan Nelson maya the in Nelson chu adam le ngal maya Tony ero chu a mai kangin angam lo chala chil a hnom ani ber mai zana niya keilai thiam nu chuan Nelson a hmu kha jet hrilin a hmu na hmuna a hruaya Nelson chuan thil ti theina danglam bik anei ti an hriata wangin Nelson ang chi a thil ti thei ve an duwa Nelson ei ang kha ei ve an tum ani ber mai Police po khan nu chuina chu chunzom ve zelin Nelson chu midang lambik ani ti a hrechuak to a poidang a khoile ma a man nge atum ve bok Nelson chuan jet chu mu in ataksa athunun sakle a jet chu na theyang bera siamin phuba alak zo chuan athil ti theina chuan an kiam santi a hre theya Nelson chu police khan ron kapin athil ti theina chu anei kirle a police po chu thilovin Nelson chuan thil ti theina maktak anei thu an thrila putara thana khan Indian pale police chuan hruain athil ti theina danglam bik chu pai bosak antuma Nelson chuan athil ti theina chu pai bovin keilai taksa chuan aluta keilai chu mithil ti thei tak ni in atop ta ani